oleh voin chu pu David ate belchhunna ka ba bel chiang lok don na hei hin an in ani a an sai bot so kan muang son Grace ti ni a an ni hi Tahan D group a an oma an in po an nuam don ni hian san thiam khop mai ole hei voin chu Tahan belchhunna hmunpui beran soi Tahan D group a ka vakala hei heng hi an thing tua tur ani a alian thalom khop mai le kal zelang so lai so bel pakhat khap som pahnih an lo chung to ni so hei hi an chhun na hmun ma an hmun ma po zau nuam khop mai hei hei khap som pahnih bel ka tiang khan ni a hei hi an bel chhun hi hei a bel po a cha tha a chhum po anuam non khop mai bu le sa han chhumila atui don khop mai kal zelang le hei mai pui suan bel tura an chuan na ni a hei an tua hlua mai a sange yang le ti hian an upa suan a chhunga oma nakina darka rei lo te atuinga hei hi bel tura tan thil that dawa an chhuah dawn ani tun hi an chung le tre pa hai mai na deuh hlek anga ya hemi atui tur hianin darkar ni mai an tan chuan anga ya mai a sat chhuah to chuanin darkar ni em angai lowa ti chuan tu in zinga hei ma deuh a thawng ai wangin a thok tu ten senior to a bel khap som pahnih an lo zo to ni hi an kut hnu nal khop mai an uluk bok a hei heng ho hi tlang ram order thon chhuah tur ania adang pon la siam zel dona tim khap som pahnih bel baka hian khap som bel te khap riat te dek chi ti chitin reng kan timeng chu bel song song chu an ni hianin an khoi thei vek ani mun sang sang atang po ron cha an om zela an thawna rei to a an kut hnu moya an bel hi a lei to te po hian an faka atlawa chu tiang vel chu ni ti hian an vuah pum le ni hi bel chhun po ti na mai alo ni lo hei uluk ngai tak tak alo tam ani hi cái bộ có voi khát mũ na nhá hey tụi hiền vua pum lệ đó nó
tin bel chhun hi chak vak deuh pawh ngai risel that deuh lo phei chuanin tharum ngai turte tam tak thasen na tur a awma na china kan mu thiam hle mai ei mizoram u naute po hian kan mu ngai ka ring lawa tiang hun then khata chon kan lo mu to pon yanga ti hianin an soi sa thina a simple ti hianin an siam hasa uluk tok hianin tiau dip balu dip hlar angaya ti hian a chhun na tur hin ti ko ani ei ka theng tlai deuh hleka a bullet tanga an en kol te po chak oma tu hi order min khoi hodu pa khoi tu tan phai chona sadon helai tang ma sa nia ava en nom tia tia vele bi pok a voi khat mu na ni ka pian tirata bel chhun hamuna chuanin ka hna wang hianin ka kal zeu zawa maro chu tiang taka chiang takal mu hi ka nei bik lawa ti khana tok thai mai mi tu paอันนี้ตินนาอันนี้บอกอันเชียงอ่ะอันเบลคบไม่อาหุ่นตัวตักอ่ะอติตัวบิ๊กตักนั้นติดทับไม่เนี่ยสักเล่นี่ติเสียตัสอารอนเสาบอร์ไม่ตุยเลยอะอะไรได้อะติชวนหารีเลยง่ายงั้นไหมไม่ปุ๋ยอันนี้อะสัตว์หาเห็มครบไม่สัตว์ต้องให้ดอกปองง่ายดอนดีสวนเบลตูดิกตักมันสวกตาได้เขาเราวังเล่ให้เลยปัลสู้เราเตะไม่ยังพูดทางอ่ะพออินหูจักกระริงมิเจ้ารำอูนเอาแต่ปนเองติกเงี้ยพูดทางไอโซลช่างฟุตฟีละอันผ่าลิมคานฟุตบอลตาฮันฟุตบอลอาร์เตอีวากิลโกยะอินกัลกุมคาsang ni som pasari are to ko mai ta khan pum som nga ni to nia ala tlangwal ni o ka pathang ei ani po bel chhun na lo leng rem chang lawa in mu cha karing ani hi zofa te footballara kan chuan bor ani tu ni kumeng zang ai ni ang ni chuan kum som pa chuan in la thalai takani in fiam pole in fiam thai ni ama hi zuk le muam lama afi lima anung changa uluka ani hi hei kan murem chang lawa in mu chakarina wangin karon tilang zuai ni ti hianin minute rai laute a nachina silver tui saptok leilu kha tian bela lo chang tamaya
en mai hi chuan hin kan ti thiam veng ang ti mai tu ne ma se ti chi mi alo ni hi a thiam tan lo chuan in chuan fu lo te om thaya an expert to hle mai自己现在跟你打开那边呢，他找人手边手跟干节其实，干节啊，如果嘛啊，写那个。Ano ito pa po David ah. Si David ah. Oh. Ani pa fel ta kanya. Oh, tihianin. An zau chu ni mai. Hey, kan kalai lak loin. Ka va tong fu la umaya. Cái po kan ha ka chun zom le don zing an tho ma ma ta kan kal thina wangin hemi va en tur po hianin in bo sai ve do ngai bo in chu ka van nei ni hei ole khati zong kha ni se lo me hang ho hi an bel chun to sa nia order te pon yang he khap som pani nia bar ma paisa chuan noi khat le singa khap som hi ni sorry khap som pani heng ho hi ni he khap som ania sing kwa chuanin khap riat bel te oma khap riat bel hi sing sari sanga te ni Hey golden jubilee atana an cha ni hi hi order hey mun chang chang po order thei nia grace ti khania an in ming ti meng an ma ni in ming ni performin ting hianin an bel chhunna minga pon buang hala